Tunah hian khuai kan la mek a ni thar pawh a awm tha khawi zu pawh a awm tha khuai hi ka hlauh em avangin kei chuan hla deuh tak atangin tihian ka en mai a. Hrein a chek in chek ngat ngat mai a ni. Khuai aw chutah khuan khuai an awm a kan la thei tep tawh a zu pawh awm tha turah kan ngai. Van nei thlak takin tunah hian khuai vah lak kan tum mek a hei khuai thlawk te pawh kan hmang a hei chungah hian helai a var te hi khuai te lo ni leh nghal zel a khuai te lo awm leh a. Lai a chhunga eng te khu khuai zu awmna a ni tawh a ni hei hi. Hmun hi a rem lo a thingtuang an awmna hi a chang tha bawk a a lak a hau tak ang reng khawp mai a ngam hi chuan ngam miah miah khawp mai a keipawh hi. A khuai hlau deuh chu ka nia mahse hei ka awmna hi hnai ve tawh viau mai ni. Hei hi a zu a thlar inngahna pakhat an rawn bal a thingpui khawp mai. Khuai chu an la mek a. Chiang deuh zuk lak pawh ka chak a mahse ka hnaih ngam si lo a. Tunah hian khuai te an bei ve leh dawn a ni. Khuai te. Lak kan tum ve leh ang check leh tan mek a kan hrei hi a tha vak lo hrei chu tha hrei ha kan tih hi hei hrei hi a fawng hemi kan vawn na lam hi hrei ha tih a ni thin a hei a tha vak lo a amaherawh chu a lo chhe ta a ni leh rama awm kan ni tho thim kan suih tawh mai niang chu. Khuai te pawh khua chu check leh phawt mai a. Khuai te leh dawn hei hi kan khuai vah lak chu nia khuai zu awm tha deuh khan ti lang teh. A hnuai berah a hnuaiah awm daih maw zu aw hei hei pawh hi zu pian awm tha chu ni lo. A chu pui in lo maw eh. A thar eng kha a awm lo a. Nge hei ti hung in lo ei vek tawh a. Khuai hian an zu hian ei ve a. Hei pawh chu ruak crap khu khu tak chu a zuk tling khawng mai a zu khum a. Tui dawn khawp mai khep khep mai a. A ei lo chuan tui chuang lo ang maw. Hei khuai te an ni ve thung a no awmna a khuai te hi chu ka ngam ve reng mai a te te hi kan hmu ang ve mar mar mai a ni khuai te hi an hlauhawm lo amaherawh chu mi an vah nasa thei tawh a ni awm em em mai a ni. Khuai te hei hi a bal kan ti mai zel a eng kuk mai a ei chhin ang e hei hi. Bal kan tih kha ni hei hi maw khuai ngam a khuai vah leh khuai tel a tu khuai tel. Zu te bal te nen an pawlh nuai mai. Ah. Ah in ti far na chu. Fawp tawh chu a tawp ania in kut a zu hi kan che pawp avangin eh tikhuan a hnah kan khawr a kan dawh tawp mai a fur ah khuan khuai te hi kan lo la ngai miah lo a thingkhuai. te hi a lu lamah hian a zik a lu lamah hian a zu hi a lo awm zel hi lo nia kan lo hrethiam miah lo a. Man maw suh man maw suh in i thil dawh khu dawh fuh maw khuai te kan nghak mek chinchang kan hriat loh a leiah hei kan ti bawn uai mai a a uiawm khawp mai. Khuai zu khuai te zu hlang a zu pack a rit nulh mai zu ah chuan a pawi lo ber pawl aniang tiang in ei hi maw a a rit nulh nio hei chu khuai ho pawn man lo ang tiang zu chu maw hei bura kha ei thang a hei ite lo keng rawh hetlai hian lo chhung rawh bal tuk kan filter vek filter vek tur lawm a bawlhhlawh zawng kha kan sawi ngam aw na puan ka engem chawk dawn kha le vawiin kan khawi lah chu a hei hnah pawh a lo luang zawih zawih a khawi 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 naupang tan hian hrisel zual a maw hei chu hi ka tiang khan khawi thin lo Vawiin kan khuai lah chu kan hlawhtling e, hlawhtling en ngai ang aw le kan haw dawn ta duh tawk phawt ang aw.